ram tukhlani som paruk zirtop ni ani a Israel sipai paratrooper ten beina lian tak an machon tlat mai Israel Defense Forces chuan Gaza chhim lama indona sipai pakhat an chan le ta tian puanga Hamas laka ground operation an kalpui nuwa Israel sipai zani somthum pali an thikai ta tuna sipai thi hi Staff Sergeant Paratroopers Brigade 202nd Battalion athok Nawam Haba kumsom ni mi Jerusalem lam chua kani IDF chuan Haba tha ani na indona hian sipai dangte po hliam an omnual ni in asoya 202nd Battalion a sipai pakhat chuna takin a hliam bok Israel in hel hruai tu an da thale ta riap mai Lebanon chim lama IDF beipui thlak na Hezbollah Senior Commander le deputy an thi Israel Defense Forces chuan ninga ni khan firfiak Paul Elite Ratuan Force Senior Hezbollah Commander pakhat March asang ni somni pathuma Israel marlam bom puaka mo phurtu chumile a deputy chu Lebanon chimlam beipui thlak na an thi ni in apuang IDF chuan an fighter jet te hian Nebati ya Hezbollah Temman Trin Building an kapa Ali Mohammed Al-Debes le a deputy Hassan Ibrahim Isa te chu an thi ni in asoi Israel Defense Forces ina atar landanin firfiak Paul Elite Ratuan Force Commander Al-Debes hi Israel Megiddo Junction a bompuaka ruam man siam tu zinga mi ani a Israel laka beipui thlak na dangpo alo kai hruai to a alo ruah man to bok Lebanon official te chuan Israel beipui thlak na hian mi so man thi ti an soi ve thunga chung zinga chuan Hezbollah mi pathum le chung ko pakhata civil mi pasari antel Lebanon security official chuan Hezbollah member te hi building ka ani awangin ground floor an omlai a thleng ani a civil chung ko te hi building chunglam floor an om thung Al-Debes hi ama in kar khat kalta khan Lebanon chimlam khopui nebeti a Israel in beipui thlak na khan na takina hliam to bok ni in Lebanon security source chuan AFP a hril Lebanon media report te chuan Hezbollah pola Palestinian thilamo phurtu ni in hepa hian soi Lebanon a Jebian khua cheng kumsom thum paruk mi Hossein Ahmed Akhil chu Hezbollah te chuan an member thizi nga mi ni in an soibok nimena beipui thlak na hi Israel marlama sipai installation le an khopui pakhat laka Hezbollah in rocket manga beipui thlak na chan let na phubalak na ni in an soya khamitum khan IDF sipai pakhat athia mi pariat an hliam bok October niria ta tang khan Hezbollah kai hruai sipai te hian ni tin deu tho Ramribola Israel chimlam le sipai mun te chu an bei thina hepol hian Gaza indona kara Gaza thlop turin an bei thin ni in an insoi Israel le Hezbollah in kara boina lian zok a chuak don ti hlona sang chhozela lian tham taka Israel le Hezbollah indo nung berkha kumsang ni paruk khani Hezbollah chuan nimin anin bei ton na khan na takin Israel chang let Hezbollah chuan nimin lama Israel chet na chu na takin an chang le don tian puang hal heti lai hian Israel le Hezbollah indona ala chun zom zela nimin tlai lam khan Kiryat Shimona chu projectile som palim manga ka ania anti-tank missile panhi le rocket som panhi chu Hezbollah lam hian an ron kap lut bok ni in channel 12 chuan a puang police te chuan khopui chunga rocket atla a bungrua a chiat pha a ma se hliam an omlo tian puanga rocket ka wang hian khopui chunga siren ti ri kania khopui chung mun then khata chuan electric clock chamna om pha ni in Ynet news site chuan a soi hemi ma hian marlam le chimlam khodang te chu projectile ka ani boka heng zinga hian anti-tank missile pathum Shatula ka ni in Moundof le Moundof rocket ka lu ani boka heng thil thlenga hian hliam tuar an omlo Israel Defense Force chuan Lebanon chim lama Hezbollah mun tam tak chu
Hezbollah beina an to awangin an chang le ta Israel chuan a bei chun zom zel Israel fighter jet 10 targeta an nei Wadi Salukia area firfiak pol mun firfiak pol ina an man rocket ka chuan mun te building le infrastructure dangte an suwa samna sa hle ni in IDF chuan an soibok IDF chuan Lebanon a Laboj khopuya Hezbollah infrastructure po nimin pialam khan an lo kap to a nizan masa khan Lebanon a Taibe a firfiak pol man thin building po an lo kap bok Defense Ministry of Galan chuan sipai te chuan Hezbollah beina chu level som zinga pakhatin anti chak tia soya IDF hian chakna dangna sa takala na yani tun laya Lebanon van bouro ka Air Force jet thlok mek te hian bom rit zok thlak turan na yani lataka tangin target an kap thei bok ati ramchunga emergency preparedness committee tia soina war stimulation drill na ya he thu hi soi Hezbollah chuan step chan ve in min norna anti sang chawa Israel ro chuan step khatin in be na hi kan ti sang ani kan norna to zo kani ma se level 10 na tanga level khatin 1 level out of 10 ati ramri atanga kilometer som ya chau nilovin kilometer som nga a po kan be thaya Beirut le mun danga po kan be thaya ni ti in Galan chuan a soi hetiang din mun hi thlen kan du lova indo na alu kan du lova mar lama cheng te him taka an chen na ina an kir le theina tur in rem na siam kan du zo ka in rem na thatak kalpui dan nuaya chu chu kalpui kan du ani ati ni tin Hezbollah in an be na awanga thatam tak chung Israel mi siang riat te chu mun danga son chu an ngai to ani Mase du than tura omlo chuan kan mi te hruai kir le turin ma kan la anga an tan ven him na dik tak siam kan tumang hei hi kan mel ma le kan thian te tan po chiang taka hriat turani tin tun hnai thla enga mozat chunga State of Israel Defense Establishment le IDF ten an fin fi angin kan thil soya hian kan chiang ani ati He meeting a hian Sarkar Minister engemozat Defense Brass le Civil Official dangte antela Israel marlama indona dang angchi indona athil thleng power line chiate chumi na ati chia thil dang ai tur phur chung changa harsat na omte damdoi lam thon chuan lama harsat na omte soi howani hemi ma hian Galan hian US Secretary of State Lloyd Austin nena mar chakram ria thil dan lo update to bok Israel state chuan ami puite be hi atuar dam thei to lova mar chaklama kan mi te himna le zalian taka an kir le theinan ma kan la anga diplomatic emo sipai manga ti thei turin kanin pe rengani ati tun thlengin Israel marlam ram ria in be na hian Israel lama tangin civil mi parukan thi to a hei ba ka hian IDF sipai so man thi to boka Syria atangin be pui thlak ta engemozat Israel chuan atok boka ma se hliam anom lo thung Hezbollah chuan in be na kalpui me ka hian Israel be na awangin an member zan hi pakhat an thi to ni in an soi thunga atam zok chu Lebanon ani in Syria a Israel chet na an member Hezbollah thren khat an thi boka Lebanon a hian firfiak pol danga tanga operative som ni pakwate Lebanon sipai pakhat le civil mi som thum ba ka anjinga pathum chu journalist an ni bok Israel le Hezbollah in be na awang hian Israel ram ribiala tangin mi sangtam takson chu an ni to Israel chuan Lebanon ram ria Hezbollah chu an ngai thei to lo tian soya anen liam mai to don lo ti soin October ni saria Hamas in mi pui an tha danang chi kha khatiang be pui thlak na ang kha Hezbollah ne na tang hian a thleng thei rengani anti hetila hian Israel sipai te chuan Gaza adam doi ina special operation an nei rup mai kan soi fo to a damdoi in te school te mosque te vantlang hun be chana Hamas in hun ma an siam thina wangin Israel tan chet a har thin le a Gaza damdoi in then khata po Hamas an tom thlata wang khan chuta tanga tanel an siam thina wangin Israel sipai te chuan lo thei lovin hospital an lu chilangai phani kha
chu tiang che chuan Gaza chim lam damdawi in lian ber pawh hi Israel sipai ten an luh chil le ta Israel Special Force te chuan Gaza a Nasser Hospital Enclave Hospital lian ber chu ni tamtak an hual hnuah an bei tarup mai Israel Defense Forces chuan bei pui thlak na hian rin hlel mi engemaw zat an man tian soya hei hi mi man chhuah tawh te hnen atanga intelligence an lak khawm then khat atanga an hriat dan le chumi an bo zuina pakhat ani Israel chuan damdawi in chhungah hian mi man te ruang Hamas ten an dah ni in an ringa Hamas chuan he thu hi an hnial he Paul hian damdawi inah hian in rolna engma an nei lo thu an soi CNN puan danin Israel sipai te chuan damdawi in hi an kapa mizat hriat chian lo an thi liam tuar an awm bawk Doctors Without Borders Medicine Sans Frontiers MSF ti a hriat bawk chuan he thil thlen hnu hian an thaw pui pakhat chu a chin hriat lovin a awm mek ti an puang MSF staff te chu Israel sipai ten checkpoint an siam kal tlengin damdawi in atangin an tlan chhiat angai ni in agency chuan a soya chuta chuan hnathawk pakhat chu hren ani an ti he thu hi Gaza chim lama doctor le medical official ten Nasser Hospital atanga tlan chhiat an tum lain Israel sniper ten mi engemaw zat an ka hlum thu an soi hnuah ti chhuah ani a he chet na hi mit ngeya hmutu hospital a trauma surgeon ni bok chuan Israel sniper ten mi pahnih an kap hlum tia soya hliam engemaw zat an awm ati bok he bei pui thlak na chungchang soin Israel Real Admiral Daniel Hagari Israel sipai thu puang tu chuan Hamas firfiak te hi tuna hian Nasser Hospital chunga civil mi hliam te hnunga an in thup ni in kan hria a hostage hlui pakhat Hamas ten an man Israel ron kir pakhat chuan karmasa khan CNN hena Nasser Hospital a da ani thu alo soi to a mi man chhuah tak te atanga information an don bo zuin IDF chuan Special Force an tir lut ani Israel sipai bulldozer te chuan he damdawi in hung chhungah hian mipui thlan an lai chuak ni in Ministry of Health thupuang tu Hamas Ministry of Health thupuang tu Dr. Al-Khaidra chuan a hma in alo soi to a Israel sipai te hian nau nei na building chuan beya a chhungah rate an kalpui zon hna an thok ani ati CNN chuan IDF hna he thil thleng chungchangah hian channa dila IDF hian tun thlengin ala chang lo ni in CNN chuan a soi a hnuah Israel sipai te chuan damdawi in enkol tu te chu dam lo zan hi vel damdawi lama thok tu somkua panga an chung ko member som pakhat le an thian za somruk panga te omna chu an nora ei tur nei lo no te chu nei lo te tui tlak chamna na sa tak te nen din hun khir tak lo taka an om phani in Hamas thupuang tu Al-Khaidra chuan a soya athu soi hi fin fia thei ani lo thung Israel chu din mun khir taka ading meka deal hrual mum hlei thei lok lo le Rafah mi pui makta duai kara Hamas ve na te chimlam damdawi in lian ber Nasser Hospital beijung changa nen Hezbollah ten an lo bei buai ve reng bok nen Israel hruai tu te po an buai ve map mai heti lai hian Netanyahu le Joe Biden chu buaina na sa takkara ni min tlai khan minute somli ven phone call mangin anin bia a Israel Prime Minister Office chuan hemi chungchang hi ron tar lang Prime Minister Office a official pakhat chuan Times of Israel a hril danin hruai tu pahnih te hian October ni sari a bei pui thlak na chungchang te Rafah le Hamas dawna konga hmalak dan tur te Hamas in mi an hren chungchang an soidun thu le Gaza Strip a mi hring te din hmun chungchang an soidun ni in na soibok White House thu chhuah chuan hruai tu pahnih te hian hostage negotiation chungchang te Gaza din hmun te le enclave a Hamas kulpui hnung ber Rafah Israel be pui thlak theina tur chungchang an soidun tia soiboka heta hian Palestinian mi makta duai khat point pali vel zat chu hmun dang atanga ron tlan chhia in hum himna zong an tom khom mek ani President chuan Hamas mi man te hi niza somthum pahnih zet hren an ni to a chumi din hmun rap thlak tak chu kan hra chianga arang thei ang bera chhuah tir vek turin chumi atana an thlop thu Biden hian a soinona President le Prime Minister te hian Gaza din hmun chungchang an soidun boka
Palestinian civil harsat na tur chumi ten hena mi hring puina a thlen thei dan tur malaka tul thu te an soibok Rafah chungchanga thu chua chuan Biden chuan Rafah a civil mi te himna le thlop na tur ruam man na rin tlak chu sipai bei pui thlak na kalpui ani chuan a sukuk don ti soin Rafah sipai bei pui thlak lo turin Biden chuan Netanyahu a hril don le bok he anin biak zo hian Netanyahu chuan zanlai pel hnuwa thu chua siamin Israel chu Palestinian state pom turanor ani lo thu a soi Netanyahu chuan Israel chuan Palestinian tenena inrem na nget siam chungchanga international rot na chu chiang takena hnol ni ina soya chutiang ruah man na chu direct tra in biak na mangchawa siam ani anga precondition lovin ate hei baka hian prime minister chuan Israel chuan Palestinian state pakhata pom chu adodal chun zom zel don ni ina soya October ni saria mi pui suat an ni hnuwa hetiang hriat puina hian firfiak te chu amma alo ngai lo lom pui amma alo ngai lo lo man ro pui taka pe anga nakin loka engrem nama a thei to don lo ani ti ina soi he thu hi US le Arab partners engemozat in Israel le Palestinian te inkara remna thuthlung huap zo tak siam tura ruam hanna chip chiar takan buat sei mek nuwa ti chhu ani a hei hian Palestinian state din na tur farm timeline a huama hei wang hian Netanyahu cabinet member senior te chuan an soi sel ngal US le Arab official te tarlan danin Palestine state din na atana blueprint chungchang hikar engemozat chungin puana ni thaya mase ahun tur chu Israel le Hamas ten Gaza indona titop tura inrem na an siam thei dana in khat don thungani Netanyahu hian ama in Palestinian state siam adu lo thu lo soitoa midang ta point October ni saria Hamas in Israel chimlam be pui thlak na rap thlak taka kalpuya wanga Gaza indona ti top chungchanga in biak na chu Palestinian state thar din na rem changa man chu hebial rem na ti chiat na turani anti Gazaram optu Hamas firfiak pol kai hruaina hnuaya tual tha pong sual le thilten dang te kalpuina awang khan Israel mi sangkhat jani vel ni khat thil thuan thia midang jani somnga pathum churuk bo le manan nia khawang khan Palestine state din chu Israel chiat na bul turani a Hamas en kol na hnuaya ngat phei chuan hell state an din don ti na ni ole an boruak ala khir khan khop maya Israel le Hezbollah thoma ring zela Israel hian Hezbollah ne na indona tluan tling full scale war kalpui adu lo thu Israel defense minister chuan a soya mase Hezbollah hian Israel ramri hi an hlat turani chutiang ani lo chuan ma kan la ang anti Hezbollah hian step chan ve in Israel beina anti sanga chuti line Israel po hian step khatin kan chakna kan pek bel level 10 na level khatin kan norani anti chutiang ani chuan hemi te pani hian na zokin chet an la ve ve ti na ni chuti lai chuan international khovel sarkari na Israel le Palestine te inkara remna thuthlung an duan chu Israel chuan pomchia angai lova Palestinian state pian tir tumna ani chutiang chu tuna chuan ngai tu athayani lova October ni saria Israel chunga poira phlak tak an khoya wanga an lom man hmuna anga an ngai dona chutiang ani chuan a le peka remna zon thei ani lowanga hebial hi boina lian zo ka alu tang ti in Israel an tong chuak bok Gaza chimlam hospital lian ber na ser hospital chu Israel special force ten an lu chil tarup mai boka Hamas hel an tom nia an hriat wanga ni hospital lu chil ta chu Israel ming a chele hle renga an soi sel nga luai ani ber mai ole khatiang te nuai kha thil thlen dan chu ni a Israel indona hi ala buar chuar tel hri ni in alang borok lian zok al hluai thei rengani chuwangin thuthar ber i hriat theinan he channel hi lo ngai chang zel don nia mangtha le vek ule